SARTHLI Pasaltha KEIZINGA le DARHUAI PATHUM remtihna ziaktu Tuallawt hun ol an naya pianga nun chan lo zirpui ula an chia khua ta kan la tal chuak turani kadam chung hun hi khoi khua emaw chia khua a omreng katum love atiram tamak mai vomnu ka po chuan ani tak chu ni e in soita ka chuan huai sen tak le molmang takin kan bei theya kan huai sen zawk miawa wangin tam tak kan thatang angoi zui wang wanga reivak lo hnuwa erawh nui chua khakin keini erawh kan thivek thungang nima sela heila khon bol le lalfing kan nei chewa thla muang ta zan mai kati khual kan nei apiang in kan nula te hi belmang eng ilo lo in ta zia sela hui phai om deuh takin lo chhawn bok sela ti chuan kan nula te chu an himani maya tlangwal te erawh in soitak ang khan nun chan kan lo zirpui ange kan heti ta ka chuan nun chan min zirpui thei tur tak mihring hmel hriat kaneya chu erawh in lom kher lo mai thei atong thei lo emoti mai tur ania lal an ni awanga hanza pala anei hek lo amamo atlem ang renga amamo zong chu biak tam lo ani mai ani chu vartriana kholama karon hruayange ani chuan kan tlangwal te hian hrual tak tak sela in pe hun kan la nei ma na le ati veta a lal zakhu male khon bol te po chuan du thlan tur dang nei chung hek lo le chu mi hring makdang lam tak po chu hruailu an poisa talovani Pasaltha vom nu ka po chu vartriana chuang ngalin ramngoril lam apan ta zela ram palai lenga ani thum zel akal ngat nuwa mun pakhat awa chuang chuak hlol mai chulai mun chu avoi khat kalna ani to lo ti hriat takin abel hlea ring tak tak a thom siamin tlai dewa erawh thingkung lian tak pakhat hnuaiah chuan a thu chawlta ani re ani lo thingkung zara tang chuan mimak tak pakhat hi aron uai thlanol maya ngeiron beisele tak vom hnuk iron kalhnun bera kamei talabo to nang hi helai hmuna hian kalom te chim lo chenia aron tia vom hnu ka po chu nuiru rupa hian kapa poikati hle mai hun kal to chu thengil don teng kama mo chea kholama min zui chuangai don ani atita a shat ota po chuan khatin min ko to su kati kha apoi mo hle niang mo i har san na te chu kim chang lu tuk lo khan han soila min thlem chuak theingu tangemo ilongai thadonang miang ati ve boka vom hnu ka po chuan thil om zia tlang puile poimo zual chin chu han soi fai ta vekin shat ota chuan ani tak chu isoi manga chia khua inni to bera chula ain tran chau ti na ni in tlangwal te hinun chan kazirpui theidon lo ti khalo shema satala in zalen hun ahladeu don ti na ni berchu atia vom hnu ka thung chuan phok fe hian engai zirtir theilowang lo ti thuain shat ota chu ading chuak luaya ai patangin achema phor chuak zui bok theira akut zung pui tia vel hi a phor chuak lea ngun takin lo en ro ti in a theira ken chu awan vora achem po chu rang tak takin voi thum lai a han vai kual popa vom hnu ka chuan khala i thelania voi thum lai chem vai chu ingai tlat mai kati shat ota ka hriat thin kha a tha thum tamaim ni lo ti thuain shat ota thung chuan theira kha han charte atia vom hnu ka po chuan theira chu char thuain a han en chianga mun thum laia chuan chu theira chu shat ota khan alo sat phelman helo ni shat ota bok chuan rang tak tak a chem vai chu hi thil har sa ni lo itum takisa fu thei kha thil har salai ber chu ni chu tiang ti thei tur chuan in tlangwal te hi an uparet to ni he chem pui hi rang tak tak a vai chuaka an tum fu chat chat thei tur chuan an ruwa khong ma to ni tlangwal than kin ton ni ya muang leya in kho sa thina chu chuan ati thuan op chewani nau panglam engzan ngei nei ati tadaya vom hnu ka po chu in ngai tu buain kho chung in tin a han dap kuala
ngoi te nau pang lam hian tam thran lo khom mai chi thla ko nga hian ma kan son lutuk lova sha to ta chuan kual du zel lo khan engzan nge om han soite thil pakhat soinan kumi khoral mai don kati pasal thanun kong zo tur omang mi chawnia kati lo ti le in vom nu ka chuan chuti ani chuan sombor vel te chuan om mana alo ti le a sha to ta po chuan kai o tur ka zona hun to ka lo ti thina chuti ngang mi chu kala hungai lo in khuwa anom be seila chuti la in ishiat turero be sei om te chau ka hrual dona be sei om lo zirtir hi kati mi ani velo man mo lo ula thangkhat lian aliam le meu chuan pasal tha huai sen tak takin kol nual toang tamani berlova pali chau po ni sela ral zatam an that thei ani ti hi keima ichiang turani atilea chuta ero kho chung lam pan tur chuan anin buat sai ta nga la kho chung an pan lai hian zobo matangin palai kho chunga an lu to a ruam man lok angin zobom chia khua rin lu an ni vele ta ani lal zakhu ma chuan a pasal tharon hruai tur chu tu nge ani a hrelowa chuti rualin a nga khlel hle thum lalina ti ti khochang soin an palai te an kir le to a khon bol min dar ka ya chuan kashiat hi adik ani ngat chuan ke khum pasal tha pali zinga dam chuak pakhat nia an soi ngai mai kha aron hruai karing ani atia lal zakhu ma chuan hriat bel chak ti hriat tak hian apuan ven asiam thazui mola eng ani ke khum pasal thazinga mi itm ni tina zota dar ka ya po chuan ka hriat sual karing lo ke khum pasal tha pali an soi thin te kha kan la hria emaw an zinga pakhat kha adam chuaka phuba alale eveke anti ta khamole hantile char charin khon bol sat ko nga chuan tong sual hlau mel fe aron tong chuak vele in adik karing ke khum pasal tha pali te khan ral zarual andang chate antia chu mai ani lo an hual be nuwa an mani hual be tu te chu an that mang veke anti bok khamole ron ti ve in lal zakhu ma chu nui suka khon bol min dar ka ya chuan kan lal hi chuan a hre thui ve kherin karing chialo ani hi ahun tam zawk kan lal zaruala khan afapa hi khodanga atir chuak dai maya classic tum som zet chung chu atir chuakin ka hria khoi khuwa nge awa om tak kan lal la hian asoi du maleka khati hun lai vel khan heng ke khum pasal tha anti tak te hi an minga thang ta chi mani berkha an phu balang na ro pui tak khachu shelo fa anom donem ni ron ti vele in lal zakhu me ro soi chak nei nima sela soi chuak du chi asi lo hian a oma khon bol sat ko nga bok chuan ani te take thangkhat lian zet chu liam to ma sela lu sei fa te hi chuan khang pasal tha te kha kan theng hil to in karing lo an minge ro hriat ani talo tura ro poi ka ti ani athushima engtin nge kan pasal tha vom nu ka chuan an pasal tha te zinga dam la om chun chu aron hruai thein rin tin khon bol min dar ka ya chu azota khon bol min dar ka ya po chuan muntina beng ka nei ti ila ka do mai thei ka bengero a hlai thadeu ti ila dot var oi om tak ka soi ti na ni thungang kan pasal tha vom nu ka hi khang pasal tha te zinga tu emaw berfa ani ti hi ka hriat ruk dan ani adik ngai po ka ring atita lal zakhu ma ero engma ala soilo khon bol darzawa chulo in rol vele in eng po chu ni sela ke ni hian khothar kan zuan mai ngai don in ka hria chia khuwa ni kan du lova tal chua kan du ni chuan khothar zuan na lam tur mun te po kan zona ngai don ani kan tlangwal te po an ser hriam to anga manin veng thei kan ni huna zet chuan tu khuwa mai min zuam to lowang atia chutian ti ti nak lai chuan lal ina pasal tha vom nu ka le pasal tha ti hriat tak phan chang lam hret to han thlek thuak poin an lal zakhu matenen anin rual khat vel toang ti hriat tak chu an ron lu ta khon bol te chuan chu pasal tha chu chik takalo melwang wangin a upalam hret to ani ti an lo hret hei mai
an be sei na nei po chu asang talo hle mai lal zakhu ma erawh ading mar zoka in chunga ron lut mek shat ota po chu ameng phok hle mai zakhu ma chuan shat ota chu pan chotin nai set sota anin mel tawang wanga midang te po chuan makti takin thil lo thleng mek chuan thlira enge lo thleng le zelang ti te po chu an ngai chang ani lal zakhu ma chuan shata ithi to ni lom ni engtin nge hetai ron kal thei tin makati hle ti amela chuan alang chuak hial ani shat ota po chuan nang zawk hi engtin ngei la dam thei zawk ioma silai mu idong nge ani kha kamit nge in ka mu che ni kha mai tlaliam lai ngei po ka mu che a engtin ngei la dam thei ti na zot vele a chuta vom nu ka churon in rol le in ngoi lok teu ani hi kanlal zakhu mani a engtin nge nin hriat ti hi helai om te hian kan hretsak vekin karing atita a chuta erawh lal zakhu ma chu har chuak zokin in chung lama chuan an luta a lal zakhu ma chuan thudikin hriat a hunta e ani hi shat ota ania ke erawh ka hming hi zakhu mati ni lovin zalka pati in min hre-thung kapa khan khodanga min tir chuak lova lalni ka du lo awangin keimain khua ka chhuah san thung ani chuti lai chuan in hriat angin lotlei hi kholian tak kan ni ve thin ani kha ka chanchin hi kan khon bol min hian tlema zong chu a hre ma na le pasaltha ni hi ka in hme zawk nia ka hriat awangin khua ka chhuah san ta kha ni ke khum lam ka pan ta ti chuan hrat ota tenen hian in kom chhovin kan du zong engki ma thu mun kan ti theyang chu ti chuan in kop chho zelin kan khua ni ta ke khum po chu kar lova run kan tok ta kan lal fanu chu mual zol lamin an thata an pong sual ti te kan hretel bok kan lal po thi ani ke ni thian ho chu phu bala turin kan chuak ta ani karlova ke khum pasal tha pali ti a hriat kan lo ni ta kan wang lai na kha chuan kan ma ading zo reng an om lo hunakal le sheta kan van nei na chuan min chen chil reng thei bik lo nge ni don ni phuba kan lak na konga melma kan in siama min tha tuma min zong an om ti reng kan hrelo ke khum khodin thar le tuma kan kir lai ania konga min lo lam buna ka mulai in shat ota hi adar phengan kapa ke po hi ka oma silain min kap bok shat ota hi tlangwal pali in an soi sakron lai hi fialo ruin ka muwa ka mu dana phei chuan aruang an soi sa ni berin ka hria ke po chu min ron pan le hlomin kham lama min nor liam ta ani engtin nge ka dam chuale ka hrelo ka har chuale meu chuan thlama ka lo om reng towa ka hliam te po chu uluk taka en kolani ti ka hailo ka thian te khasilaya ka avekan nia an thi veka ka ngai bok du than tur dang nei talo chu kan kholama hian kadam than nuwa ka kir le ta ani atita shat ota po chu ron tong chuak vele in amak hle mai ke po khata khan ka thi lo reng ka ring lo voi khat mai ni lo voi ni lai min ka pani mishing pa ngai tan dam chuana chi ni lo min soi sa zui le a kan thian te panhero ka mu lai nge in an lu an la ni kalulak an ron tum lai tak khan hlau nei ti hriat takin an vai mai khan an tlan tar ta vek maya engma ka hre zui talo kha ni ka har chuale nu khan kan kholama kalo om le towa run kan to wangin kan khua abuai nuaya then khat tlan darin khosang sanga an tlan dar hloma kan khua ala cham bang te po an pem dar zota ani kan thian duai lovanu pui siam thangi te om na chin ka zong ta ngalani remoi tok tak ka zonga ka mu mai lo sai tlat mual pia ram ngodur khupa son in beng bel zuita in we chen chil ngo ani ti hria in tuma anron kal ngai lo phubalak katum thina nima sela kamang lama kaom na mun chu chua san lo tura min hril tu anom thin chua san katum thina ka thei ngai lo ka kalna ka kuala ka chua san thei lo maktak main kan vom nu ka hi aron lang hlol maya
mel kain thuak poin kan thian duai lovanen khan in angkati hle mai keipo chu in lan zui ta in anu ming ka zota apa ming nen lama alo soi thei ta ka erawh ka hredik ta ani ka thiana fapa nge kha ani ti ka hreta a chuti lain kaum na mun chu ka chhuah san thei chuang lova ama in min kir san le ta ani khango a khan ka khosa ani ta ber mai min ron tlota zau zawa nun chan te thei chin china in zirtirin apa erawh ala phalo hle zong ani hi tin anui zui hak haka lal zakhu ma chuan engtin nge tu na iron chhuah san thei tak lo ti in hrat ota po chuan vam nu karon lan mazan hian aron kaltur thu hi manglama kalo hretawa khuwa ka chhuah san thei tur thu le he khuwa hian keima nge in ka hrual tur mi panaw pang aom thu min hrilani atita lal zakhu ma chu bang bo hle mai chutiang nau pang kan kol om ka va hre mai lo vemo chutiang nau pang chu an om te reng em ni ti na khon bol te chu amel kual dan dana khon bol te po chuan nau pang dang lam bik chutiang an omang ti rin ngai na an hre thiam bik lo hra to ta chuan boina tur omin ka hrelo chu nau pang chu kamang lama ka hmu to thina voi khan mai ni lo voi enge moza ka hmu to thina ni ama ka hmu huna ka hre mayang alo ti maya lal zakhu ma chuan kan tlangwal te hinun chan zirpui la ka du ni kan chan chin tlang pui chu ihriat to ka ringa phu bala lovin kan om thei lovang atia hrat ota chuan chu zong enga nangin izirtir mai lo tialo chang le thuain lal zakhu ma chuan he khuwa hi chuan ai vel ani lovin lal zakhu ma kania chu tianga khosak chu ka pa la ka in tiam na ni he khuwa ka chhuah sana ka kir le khan run an lo tok me khelo ni khuwa chu chan thei mai la ka pa nun na erawh ka chan man talovani ka pa thi tur khan Pasaltha nun kong ka zo chu top san tur le lal thatak ni tura min du thu min hrila min in tiam tir ta ani ka thu tiam ka bo che thei lo ti chu hriat kha a thu shima hriam ka chelek lo na rei to a keizong kalak tlak to lovang atia hrat ota erawh ram hnuaia khosa ania khuanu ven him bi kemo ti mai turin akum phu lovin ataksa ala hrisela chu ringot po chu thil makatling ani vam hnu ka po hian hrat ota hi tu nge ani hrema sela akum anga tlangwal thalai ang maya ala khosa thei tlat mai chu makati thu alo soi chu khial to ni hrat ota thum chuan ven him ani tia in hria enga modam chan ala ne ani ti in hria in hun lo thleng tur chu alo ngak top mai hiani lalina hrat ota po chu thleng zui mai in an thian te that tu chunga phubalak le te po chu an soi ve nak naka chuti rualin hun aliam rei to a an thil tum chu thil buai thlak takani to bok zanria bar khama lalina chuan KEIZINGA te nu fa chu ron lutin lalnu chuan atupa ang chia an lo en KEIZINGA chu lo ko thuain an richel chula lal zakhu ma po chuan katupa chu tun lai ivaron langai lo ve ramlama in buai de wem ni tin bel ko ti chomel rula bel ko ti po chuan kan lova sangal an ngal khopa zan ni lai chu kan ria chil to kholama mamo kan nei ve thowa wangin kan ron ho tari ani ber hi lo ti in khon bol te po an ron lang ta trak hloma chutian ring nak lai chuan hrat ota dai kal po chu ron kir le to in KEIZINGA ahan muzet chu ading marazok mai khana pangkha nai su ron ti fiak thakin in chunga om te chuan phok hle mai hrat ota po chu hlau na in akhan ngal ati thei atha chu khur dar darin KEIZINGA chu koka he nau pang hian ei kamanglama ka hmu thin su ani hi nai su aron tilea lal zakhu ma chuan hrat ota chu pan na in lompa me chian om ve bok hi mo in beng dai te enge thilom zia han soite atia hrat ota po chu har chuak zokin lal zakhu ma chu mit meng pa ngai taka melin lompa he nau pang hi midang lam bi kani ani hi ani tu tenge an ni ka hriat thei lo le
min en kol dam tu te khan nun chan zir tira veng him tura min ti chu ani ngai hiani kamang lama voi tam ka mu to thin tin athu soi po chu amu mal lo hle mai lal zakhu ma chuan naupang mai ani hi engai hlaute chiam ni kami hriat to china nang ang renga hriam chelek thiam le hlauna hre lo hi an om ngai lowang engwanga hlau ngei ni tina zot le a kon bol te po chuan hrat o ta khosa zia chu makan ti hle mai hlau sheve om po lang lo pasal tharo thap zet mai hrat o ta meu po lau khura siamtu nau pang chu eng ang nge ani ang ti an lo ngai tu ame kani hrat o ta chuan ani hinun chanzir tir tura voi tam hril kani to han ti le in lal zakhu ma chuan chuti zong izir tiranga ti nia lo ti in hrat o ta thung chuan chu lo thil dang ala om he nau pang hinun chan ka zir tirani chuan in rin phak pialam mi hring ala ron niang ka mulok to ni khotina thisena luanga nga luseiram mai ni lo poi ramlam thlengin thisena luanin aluang don ani rap thak takani hantile in lal zakhu mathung chuan lompa minente pasal thai nia idu dan takin ien kol theidon thungani mahun tu mai nan shelok theilo rin thu mai ani idu dan takin en kolla kan buena min lachin fel saktu alani zok dona sin kan phuba te po min laron lak sak thei zok dona sin atita KEIZINGA erawh lalnu chuan pomin api tinge pasal tha sotia om tang mai alo tia lalnu po chuan lo thlamuanin hlautura om lo mi pa te khosak dan phung satlia mai ani so tai te alo tia KEIZINGA thung chuan ka hlau lo makkati mai chawlo ma pi alo ti le rova hrat o ta thung chuan KEIZINGA mit meng chu rei amel ngam ei lo lau namak tak mai hian a tham ngal ti zel mai si eng tin tak nun chan in zir tirang mole hun local zel tura Thawnthu po tuna kan hriat thiam lo tam tak aron fia chho zel dona lo soilok chiamero rem lo thil kha aum nuala angai nom zong nan kan kalphung ang zel hian kan kalang lal zakhu ma chuan lompa kamang lama ka muthin iti khan ka hresia atakai muta chenga enga khati hlautak em mai ni atia hrat o ta thung chuan kamanga ka mu thin thil then khat soi chua du lo kanaya chung zinga chuan he nau pang po hi tel ve ni eng po ni sela khuanu hian tun hunatan hian min lo vo bik po ani ma na le thil tam tak ka thlirin eng kim mai hi thil thleng pal ni thein ka helo lot leilal fapa kan kholama iron om tak dante kan thian te pani an thilaya kan pania kan dam zel tak dante thil thleng hi makkati tul mai kati ngoite KEIZINGA hianu le pa tak tak in shemielem tina zota lal zakhu ma chuan anu chu hei bel koti hiania apa ero kan shelem lo kan zon ngai hek lo soi chu adu lem lova kan zon ngai talovani hi atia hrat o ta thung chuan KEIZINGA hi khoya emaw lo chu har pui ta cheu thil poimo soi tur om tat mai ti in lal nu chu mel zawa lal fanu ta chuan KEIZINGA chu ka in pon lama anin fiam puita ani hrat o ta chuan KEIZINGA nu le pa tak tak hi hriat ka du ni hanti thale in lal zakhu ma po chu a hoi hai hle mai apa chu hriat thei mayang belkot isoi hre ni lo chuan thudik min hril ta che atita belkoti po chu an zinga om ve bokin khon bol te po chuan ngoi rengin an lo ngai thlave mai boka hrat o ta chu lo in rol le ta zokin ngoi te lompa anu dik tak chung chang ania ka soini lo ti le in lal zakhu ma chuan belkoti chu anu tak takani thu alo hril le maya hrat o ta erawh nui sukin nilo ani hi KEIZINGA nu nilo kashia anu le pa tak tak hriat ka du ni atilea belkoti po chu in thiam lo ti hriat takaron tong chuakin lalpa kei hianu tak tak ka nilo atita ngoi zui datin thil thlen dan zong ta chu kim chang takina soi chuak ta ale lalina om ta chuan phok ta hle mai
lal zakhu ma chuan sortui lal ro pui dovunga fapa iti naim ni apian mai na pian tur thu an soilo kamo atia makati ani ti chu akhosa zia an mu mai lo veituak ngutin bel ko ti bok chuan adikani kei hi ka soita kang khan lal boy kania tuklu boy kani bi far sei ram huai zol khan asoilo ka he nau pang hi apian tira ti hlum ngal tu rasil an ni bok nima sela kan pasal tha sang liana khan nau sen tha kha ati theingang lo nge ni don ni ka kutamin peta atile ta lal zakhu ma chuan churam huai zol chuan ka tu pa hi mirap thak tak alani don ti thua soyamo han ti le in a oi lo ti po a riat hle mai shat ota chulo in rolin ngoi lok teu in thu sai chu dik vekti ka ria nima sela chu mi pialam tlema zong riat ka nei he nau pang hian thina ala thlen dona muntina thisen aluanga khotam tak phe chu ding chuak le ngai to lo turin an tlu hlenang nu nau poi soilo thisen aluangang chuti rualin ka riat ve thunge ro chu mi ep chia chu ani kan ma maya hian in do na rap thak tak a thleng dona a thleng mek to zawk mai thei bok he in do na hi kum kho soi atling tong KEIZINGA hi midang lambi kani he in do na met mit thei tu om chun alani don ti hi hril lok kani ani chau hian ala ti top thei don ani KEIZINGA ang chia hian midang pakhat apiang ve bokani chuero khoya nge aom ka helo melma alani dona ne theilo emo anlati hial don ani KEIZINGA chau hi ne thei tu om chun alani don aron tia khon bol min dar ka ya chuan chuti si enga ani naupang mai khu i hlautak chiam mai ni thil dik lo soi mai nei ani ron ti le in shat ota chuan thil pakhat ka rol ru kang cheu aba kero ka soi lovang KEIZINGA hian pasal thanun kong azo chho to dona amita tak tu main mel house suang cheu an chiani me che pakhat ti lo midang zong in tu main amita tak in mel tur ani lo tuna chun nau pang mai ala nia a thang lian zelanga tu nge anin la tha thuayang zobom ti te mai mai chu ama chau poin ala run mang vek theidon ka thu soi hi chiang takin hriaula thileng kim hi chan nei vekin a thleng me kani he thil hi tu emo chuan mun hi matangin arua man lo vekani atile ta lal zakhu ma po chulo in rol vele in thei to pi chuangai don ani chu he in do na hian ne tu ni thei turin izir tir don nia atita an ma in do na lo thleng tur hi an be sei lo lama ani don ti reng tu mai nan shelo heti mek lai hian chhor tui lam le lu sei ram lam chan chin shrut zau don ta ila lal do vunga chu khatia afa panau sen apasal tha atha tir nia ashiat nuwa khan nun nuamina khosa zui lo amang lama afa pa nau sen chu lo mu thinin ni telina borsom zela lalnu sel hangi erawh maktak main khatia KEIZINGA apai nu atang khan a hriselna a tha chho hlea tarlampan mai to tura lang ni si kha ati tuai anal chho hlea khomi te makti po a hlo hle rengani khatia pasal tha vom nu kan SARTHLI kho chunga a hruailu lai vel khan laldo vunga chu athita chu chuan boruak asiam na sa hle mai laldo vunga fapale a ai o tura ati makthanga kha kho chunga aom lova apa athi ngai to ti hria in lalni adu lo chu khodanga atlan bo dai khani khon bolte ne na ni tina ina khosak kha apeilo ani bermai khon bolte po an buai hle mai lal thi sen kai tu ma lal na han chang tur anom tak lova mual khang lal thang du la chu lal ni turin an betaroi mai ani lal thang du la po akhomi puite nen ron kir le in chhortuya hian in andin tharbel zela khuwa po chu zau zelin lal thang du la mi puite mual khang mi te hi mun khat deulaya khosa in chhortuya buaina thleng lo angin langma sela
mundanga buaina a thleng thung zo bom lal vut taya aom mai bik lo hun malama zo bom lal chung ko in ro chun thin DARHUAI PATHUM chu chhortuya hian a oma laldo vunga hian zo bom lam shemnan an DARHUAI hi kol sakani zo bom hian bok tang an runa in do khap tat tu chhortuilal do vunga hian zo bom lal chu a ina ngei lu chilin an DARHUAI hi hon sakta ni adam chung chuan a kol tur thu asoya anni aya kholian zawk le pasal thanga zawk chhortui an run ngam si lo doi o an chu lo thei talo khani laldo vunga athi ti an hriat vele lalvu taya hian a DARHUAI chu palai mangala kirle atuma laldo vunga ai o tu ni ta lal thang du la hian palai te chu thatakin lo chhawn ve bok ma sela pek kir alo tum ei lo zo bom lalvu taya thin arim kher mai buaina in tran don ta ni mel hei chau hi buaina alani mai lo laldo vunga fanu te zinga upaber than chingi hi lezo lal kai ruma fapa upaber seluanen in nein seluaya hian naumi pa pakhatala ne ya chu chuana pa ai a odon ani atirin ngai tu na thalo an pungal mai bik lova anaw mak thangan lalni adu lo ti an hrian hnuwa erawh an ngai dan thlakin an ni nu pa hian chhortui lalni an tum vele ta hialo ni hei mai hial ani lo cheu mai chhortui lal dovunga thina hian poi thui tak a khoi zela lal dovunga wang hian lu sei kho sang sang te muang le ya lengin an thin rim na an lo ubet mai hlom hialo ni chhortui lal ni in chuna alian ngal hle mai chhortui lal fapa upa ber dar khailal hauzela po alung oi bi khaulo hauzela hi atete atrangalal ina tap chot thin ania chhortuilal ni lotum ve char ni in naumi pa anei lok lova afarnu pali te kara kho save in ama chu mi pa om chuna ni thin huna liam ve zela lalla ni ngei don emo a in ti la in naumi pa anei le ta sia pakhat mai ni lo pathum lai anei bel le ta ka abei dong ta hle a miril rutluang takani awangin khothar zuanin tlang shan abota ni apa thi thu a hrian hnuwa anaw mak thanga chulala ni mai don emo atia chuti lain an u naw zinga khon bolten an ngai nat ber thangdu la chulal ni tura ko anile tatlat mai si mahun thui tak a thlirin chu thil chuan poi thui tak ala khoi ngei don ti a hria chhortuilal ni tumin ma aron la vele ta chi bokani KEIZINGA po chu Pasaltha SARTHLI na chuan hrual chhun zomin arwal hian mi panaw pangdang pathum an hrual tel ve boka chung te chu sang chuana chong seya mang saya ten ni shat ota chuan ramlama hruain chung nau pang nu le pa langai rual le te chu nitin nun chan zirtirin nau pang mai ma ni sela an phak tok pialam thleng zirtirin asoi tamberero vai khat che chual hian thina lam tluang a hun mai na zo tir thei cheu ti hiani khom ma chem siam sakin kham sang tak taka lon tira thingkung sang tak taka te lonin thom chu hau lovaral beidante engkim mai chu azir tirani KEIZINGA ero an palizinga tu main enga ma antluk lo hle naupang mai mala ni ma sela achak ema acheranga amit menga fia tha amahun athil lo thleng tur alo shelok ta emoti mai turin atruana tha athien te pathumin an beiron po in tu mai nan hnelo shat ota ero makti na po anei shan lo amang lama chuan naupang te hrual dan tur ron shil tu anom thina ni ti aze plat thunga huna liam le sheta chhortuilal ni ta thangdu la ero paithla thei an lom bik lo afarnu te nu pa hian paithak an tumti ala hre hau lo thung ron tlol lovin alam tang ang takin an khosa zia a lal thangdu la lam an tang hlia ni KEIZINGA te po tu na zet chuan zolbu kai rual an ni veta ramlama Pasaltha shat otan
asual na sakher bok ne an kumpu lovin an lang upato zoka KEIZINGA ngat phei chu an zinga rau po alian phal hlea unaw pian pui pariat lai nein apang berania a u te zong mel thata ni emaw kong engkima akhum zakani lusei tha ani talovem ni ti turin ahnar ngula zumwa rova khabe phirkal mai nei bokin amit mengpo afia thahle mai biang sumanei ti tuman an shelo thung anui khat le tia chiang reng mai asang thahle boka ananau pan ngai tuin akong le dar velero ain phun moi to hle thung nau pang tual chai rual lek ani laya ta to uluk taka hrualania adul phiar sektang mai te po chu mi pa te o me chia te thlir nin lo ani der to ni a thian te chanchin le mi zia hantar lang le don ta ila sang chuan a po hi mel chelo takania KEIZINGA ang lo takin hang lam hretani thung trong tam lutuk lem lo tak mai le ril rung het cher chor tak mai ania mang saya erawh apalian lutuk lem lo vantlang takania a mela cheran lova thatia soitura ni heklo nuya du hlea trong kampo abei pho roviu song se hi suang tu na kom chi ni in pasaltha ni tura cher hriam ni ve bok ma sela lunglen na khovela cham chi ani thung mishing ta hian mahun kan shelok lova chutiang zelin kan kianga omteril ruput mangpo hi kan shelo hle thin zong alo ni hi zobom lalvu ta ya hi kan soifo tong khan pafing tak mai ania lalzakhu ma hian afina chel hau lo lalzakhu ma khachuan chian ron chunga chu chuan zobom lung ati oi tok viau ni in an hria ni kuna kalzel ta ka vu ta ya hian chhortuya huan na chu lian zelin a thenom khote zawk athu hnuaya da chhortui run ti ratuma a chia khuwa te hian hne na an chan khera be seilo an chan aring lo bok atum tak zawk ero a chia khuwa ten chhortui an ru nanga an thazuai lai chu in an nin an ron non vele sak donani chuti ani chuan chhortui chu an kuta aom to donani lalzakhu ma khon bol te zinga zobom lalvu taya lamtang an omru tatlat mai chu tu dang ni lovin khon bol rual zika ni khon bol rual zika hian an lalzakhu ma hi phatsan atumbi khaulo nima sela thil tam tak athlirin chhortui be chu anta na sanglua ni ina hria manin ti hlumna maya ngain zobom lalvu taya hnena an thil tum lot leilamin zobom run antum ti lalvu tayan asiat hian athinarim hlea a khanglang chuan ka khoper po za lo turin kan in rin lo hlana min ron run antum khanglan chuni ka pasal tha ton luaile mau ke la te khan tlangwal za ni hruai chuak sela vartriana thokchuak ngal rose tin thu apot chatarup mai KEIZINGA po anu nia asiat bel kotinen khosa zelin ngaltlat mual an kalma hian hundanga alo sil photo angin bel ko ti chuan afapa chu akianga thutirin taya tuna chuan lo puitling ta ipa thattu chhortui pasaltha sang liana izong chuak turani ani chu I that ngai turani ang tin thattura thu petu chhortui lal hi kasiat dana athito antia nima sela afa te ero anladam vek thung afa tele atha te zong hi I that fai vek turaniang chuti ani lo chuani pa tharau hi achol hadam theidon lovani hantile charin dot vara shil pa zela nau pante ta tanga chutiang lam hoya zirtir le shil thin ni miu hek KEIZINGA point chhortui rim nam zong te chu huan na hlirin akhata ti thei ngaltlan mual an lu ma zana ate te atanga akom thin le angai nat em selzam pui te in lampani na chuaka selzam pui hi an then oma omin khon bolmin dar kaya fanu nau pang berani au pat lamfa ani poka anduat kerasin laizon te hian pasalan nei vek to anu tra lai mana hian nupui nei to bokin an khosa hovani
seljam pui mel that na hian tlang tin alafan chuak don ti ama po hian a hre hau lo lo tleilal ina erawh ti khochang soin lal zakhu ma chuan kan rualzi ka te chung chu anu puya chung te dam lo thu hla an chung in khuan chua san in tiam ni atia khon bol min dar ka ya chuan niang chu mole an ran te chu tu en kola tak tiang mo an chung te ti bak an soi du maleka lo ti borin khon bol min dai the wa chuan amak te zong ani e pursi tlan san tluk zatin ani khuan chua san thil dik lo engemo aomani mai lo mo kan pasal tha te hi engen chanchin ti in zobik po anei san lo lal zakhu ma chuan kan tlangwal tuai tir te ho hi ngal tat mual kan ti mai lama zan ni riak turin an chuak ta khania anin soyangan omani zongin nakzan lam hi chuan an ron thleng man mai to lowang mo lo ti in thu dang danga an pakaya tlai lam nauril tram hun ani ta ome khon bol te po chu chuak dar zau zavin an mani in lam threwa zanria bar turin an hota hloma ngal tlat mual lama pasal tha sang ota chuan anaw te ho chu thut bial tir lain eng tingni ai mo chuan ral in lama chon nge yang chu indu thlan ani don lo thil tam tak ka zir tir chewa ka shil bok chewani sapui ma poding ula ka ngai tua to lo cheu in theina ka hre chianga in ma ta engkim ma chon thei turin in chak to kani ti hi in hrengreng don nia ati chara atong muang ang reng hle athu soitak te chu asoi mai lo ani ti angai thatu lampo chuan an hre thiam mai KEIZINGA erawh ral ngothim lam chu hoin asuang tuana ko mani nu anga angai bel ko ti hian ni tin zan tin thungai a hril thina chu chhor tuilal thale pasal tha sang lian a tha tur ti chuani a thin lunga chhor tuilal tha huan nai na khata chhor tuirim nam to phota muani chuan tha ngal mi atumani bermai lo tleilal zakhu ma hian heng thil hi engma hrelo bel ko ti hi ain zep thei hle a engma soi chuang ngai lovani khochunga erawh leng hon ar akhuang ta thliaya an khodai maya zo bom pasal tha ton luaya le mau ke la ten tlangwal zahni hruain lo tlei mi pui te chu zil an tum ve meka lo tlei lamero tlai lama bi thak an ni ti po an in hrelo muang le akum tam takan lo leng to thina runan tok thut don ani ti reng an hrelo zan lai ala ni chi alo lo tlei lamero thom hriat tur om to lova in som nga bor chawan ni boka zo bom lam chuan an hu phur lo hle pasal tha ton luaya chuan thenghil su chhor tui tlangwal kan ni atia aw lo tur chhor tui huan na kan tu tur aniang an lal kan tha sakanga khon bol then khat in po kan halanga mi puila mero kan that lovang chhor tui huan na kan tu don ani thenghil suang cheu han ti thale in tlangwal te po chuan bu mut hloma ti chuan khochung lampanin anin zui chuak ta ani khochung an lut tran ta thoma re hlea khoya molaya thereng lo kiu le zawero hriat tur aom thung pasal tha ton luaya chuan zolbu khual turin pasal tha mau ke la le tlangwal zarual vel zat te chu ako kual zunga aniro lal in lampanin an chuak ta nga lani lalin po chu thleng phei thuain khon bol in an hal tur te chu ako kual zunga engkim ruwa man na fel tak an lo siam to awangin an tlangwal te po chuan an ti tur theu an hailo ton luaya chu lal in chunga chuan lutin reilova lal zakhu ma chuaron pot chuaka lal zakhu ma po phak chua la hoi kualin tu te ngai ni lal chunga kutan thanga yam ni aron ti troka ton luaya thung chuan chhor tui pasal tha te ma chuan lalini love kan that chenga I mu lai nge in inu pui so kan mut pui bokang lo ti le in anui hua thoma dim hran lo silai ron puak zon zat bokin khon bol in then khata kang zui ngal bok lalmual po chu in kang chuan a chhun eng chiang ta hle bok
Ton lue le zo bom tlangwal te chuan an hmel an lan thadu hlek lova. Thimlai deuh chu zelin lalnu po chu dim lo takin an ron hnuk chuaka. Ton lue chuan engkhosoi set lovin lalzaku malu chu achok ta mok mai. Lalnu beng chenglo siamtur chu tlangwal pakhat chuan alo beng hoi soka. Bo bet zui ngalin upalam ni to ma sela. Chung tlangwal te chuan lalnu ber chu ril runa to pasiam an tummiu maya. Adu lo chung sual zuin lal in chung ron lut tlangwal te chuan lalnu ber chu achet pe to lo hnu thlenga sual zuin lalnu po chatur om talo. Pasaltha mau ke la chu ron lang hlolin kan ching fel theye. An pasaltha vom hnu ka mel mu tura om lo ero makka ti deuh. Ron ti in ton lue chuan amak lo chu ati zia ni zawk chu mo. Kan na kan zo chuan kan chua san mai donem ni alo ti ya. Mau ke la thung chuan ngoi lok te. Heila lalin kianga hian nuvalai pakhat alo khosani oma. Lal mei poni mana. A mel thave phian maya. Ka hla phal nang mo. Karei lovang. Ti le KEIZINGA te na lu chu arual le ta a. Ton lue te po chuan lo ngak le tari in. Mau ke la te khan zol buk lam kha. Ol ai ang reng takin an lo thu hnuai to a. Silai voi nga zet an me pua hnua. Tlangwal som nga bor la dam te chu an in pezui tamai khani. Sun zom le zel tur.